Eng chhuak tur kan ni? Ziaktu Sangte Ronald, Mathaia bunga chang 14 atanga 16. Khawvel eng in ni e, tlang chhipa khaw awm chu thuhruk theih a ni lo. Mi inkhawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna ah an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan in thil tih that te an hmu ang a, in Pa vana mi an chawimawi thei ang. Ringtu chu a danglam tur a ni. Khawvelah la awm mah ila. Krista ah chuan khawvel nen then hranin kan awm tawh si a. Amah ah chuan Pathian fa a vuah leh van khua leh tuia ruat kan lo ni tawh a nih hi. Mahse, kan hriat hi duh tawk maiin ringtu hming pu hi a tam zawk kan la nih hmel si a. Kan chunga tha te chauh chunga that hi kan tih theih a nih hmel hrih a nih hi maw? Hei hi chu misual te pawhin an tih theih thu a thu in min hrilh a ni. Krista a nun thar min pek tawh hi rinna a kan lo nunpui chuan fel leh tha anga lan tum vak hi a ngai tawh lo. Keimahnia awm Lalpa thlarau zarah midang rem theihna leh hmangaih theihna hi a lo awm tawh mai thin a lo ni. Fel tum avanga fel thei kan ni bawk si lo. Chuti ni se Lal Isua hi a lo kal a ngai lovang. Chutiang a nih avang chuan kan felna, thianghlimna leh thiamchanna ni turin, Fapa pekin kan awm ta zawk a ni. Pathian min hmangaihna avanga thiam kan channa tura min pek a fapa ah lo hi chuan felna kan nei thei miah lo. Ringtu inti ngawt mah ila mi in keimahni ah Krista eng an hmu ngai lovang. Khawvelah hian mi fel tak tak an tam a ni. Mahse, Pathian min tehna erawh Krista-ah a nih zel si avang hian Amah-a kan awm reng hi a tul a ni. Amah lovin engmah kan ti thei si lo. En chhuah tuma tan lo lakna hi a thlawn mai a ni dawn. Krista-ah erawh a lo danglam tawh mai thinin miten Pathian an lo hmuh phah thin. Lemchanna hi chuan a daih rei lo va, kan mihring puite ngei pawh hian a tak ni lo hi chu an lo hai bik miah lo fo a nih hi. Thima awm reng si hian enga awm kan inti a nih chuan mahni inbum mai kan ni ang a. Thiam loh chang kan ni nghal mai bawk ang. Krista eng chu keimahnia a en chhuah theihna turin amah rinnaah i lo awm tlat ang u. Lalpa chu a rinawmin amah kotu zawng zawngte chu a chhandam thin a ni si a. Chhandama awmin Pathian fa ni awm rengin i lo nung tawh zawk ang u. Amah kan rin chuan a eng chu keimahniah a lo lang lo thei lo tawh zawk thin. Khakna te, tauhna te, sual zawng zawng hi i bansan tawng u. Lal Isua Krista chuan inthuam ila, chhuna awm angin mawi takin i lo awm ang u. Chutichuan a eng chu a lo lang ang a. Midangte pawhin Lalpa chu an fak thei ang. Efesi bunga chang riat atanga chang sawm. Hmanah khan thim in ni a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi. Lalpa lawm zawng enge ni tih fiahin eng fate angin awm rawh u. Eng rah chu. Thatna leh felna leh thutak zawng zawngah a lang si a. Lalpan malsawm cheu rawh se.